tuna karon ti le tur hi request thawanya manlo en sakle cheu donya adar khakan lo te le anga hmun ni a thena hmun khat chuan ka pai oina kha inches khatania azak kan lo la le anga azak inches ria tin kala a om hmun li thena hmun khat akong po hmun li thena hmun khat chuan a thuna tur inches khat bel le khani maya a fual zong kha somni in kala a measurement hi chu a hat nangma ni na in thui tur a hatu te measurement khan ni mai ka ti anga ti kher po angai chuang lawa a hmalam tar hi hmalam zak hi inches khata thupin ka lale a chung lama chang ka te thak na hi inches ria ta chuan 4.5 in ka te tlang puya a hnung hi kan lo ka rin pheina hi kan che thak na turania a hma hi inches sari in ka te a thu zong kha an ma ni du thuk zong kha ni mai o a thuk zong kha chu inches sari an du chuan inches sari khan in tinga inches ria ni chuan inches rukaya chan ni khatang khan ma ni duang a rin phei top kha ani mai an ma ni sizing chuan in a kha zong kha hnung lo nia princess kat te ka da a hmalam kha ka lo pai dei maya a hnung hi ka bo thwa anga a hnung mil hian ka la le ang yang asira khan karin din na karin na ayan ka chep hale do na ni mahong turanya helai ka che thaki azak kha ma kha kawo om china wangin kala thuk zual ma bi ai khan adu ain measurement ka lo la liana lian puya la ki chang camera hana lang kim the shin lawa kati te le dei ta tu na ka rin na tur hi akong lai taka en khle chhauna lai tu kha ana a en khle tlanga wangin ka chep phei to pa chuan heta ka rin na po hi che kak le na tur a en khle na lai tu tho kha ania chung lama po na lai tura khang kan rin le a karin na a hian kan chep kak le chewang che thlang lo tur tlem te da ban tur o paper danga kan la chale don a thlena tur kha kan bo thwa anga paper danga tuna ka thle hi alai tak kami tur kha ania
chuan paper ka che kaksa kha kada ang alai taka ka thle na le ka che bun na kha in zone che in kada anga to son lo nan kan lo char betang hemi akaw zong hi thlu tur kha ni ta thlu tur zat khami kha in thlu thuk du chuan tu na ka po kaw aya zang po hian la pot kaw theya chuan achung lam po a hnuai lam ka the na le ka tan na zone che a khan in si che in ka da a chuan pe kan lo char le anga kan po kaw na zela khan kan char bet zela che son ve du lu to ka khan kan po kaw na zela khan chuan amil che a che thak le ani to mai hian kan po kaw na la ya khan kan thlep chho le ang alima khan a chho zonga in thle awangin a chho zongin ka thlep ani kan po kaw na lai zela khan kan thlep chho anga chung lampang han si chat khan kan thlepang chuan hetia kan thle zo to hnuah hian kan lo chep thla le ang kan pot kaw nga kan po kaw dan ang mil cha khan puana kan chep to ang ai asir po ai ang che in chuan nakina paper hi pai lo tur ania ti hian en ta na nga yang kan thle dan ang che khan a puana kan thlep fe le ang zong kha malampang chu ania chuan tuna chuan aban ve thung aban po lekha a khan apa ngain aban kan lak dan pa ngain kan la phutanga aban lak dan te hi ein ang lova in lak dan chumi chu adik bere ti po kha om chuang lawa in lak nang mani na in lak thin dan ang pa ngai khan in la to panga
chuan a dar leh a tlang kha elastic a invuah avangin a chuarna lai tur kha paper hranah khan in belh leh anga a chuar kha in duh tam leh in belh tam anga in duh tam vak lo leh tlem te kha in belh anga tiang vel hi te kha tiang vel te kha duh ang zat zatin duh chuar tam leh chom tam lo a zir khan in duh mai khati khan in chep thale anga chuan a hmasa zawk kha in pai anga a ban kha ti hian elastic in vuah hunah khan te an lo chuar tawh dawn